EVS Chapter 16 A Busy Month Explanation in Mizo Naupang duh tak teh u, tunah hian chawhnu tlai dar thum a ni a, van chu a thiangin chhum a awm lo va, ni chu a sa hle mai. Chawngzawng thu ro leh ki reuh te chuan an bu siamin hna an thawk tan a, sava thenkhat chuan an bu an siam tawh a, sava thenkhat buah chuan a tui a keu tawh bawk a ni. Sava pui leh A pa a pa te chuan an naute te rannung chi hrang hrang leh thil dang te hmangin an chawm a, kan en kan in kawtah pawh thu ro naute a awm a, a buah chuan a tui dang pawh a la awm a, mahse a la keu ve lo va. Gopal u naupa te in kawngah chuan kawng sirah lung a tam hle mai. Heng lung karah te hian Indian Robin chuan chu a tui a, Indian Robin hi Mizo tawng chuan va dum deleng a ni. Bachu unaupa chuan min kawh hmuh a ni. En lenna atang chuan ka en vel a, a bu chu hnim hmangin a siam a ni tih ka hmu a. A buah chuan hmawlh te, thingtang te leh thil nem deuh te, thingtang nem deuh te, Thil zung te, la te, sam leh lapua te a awm a, hei hi Vadumdeleng sava in a bu a siam dan a ni. A naute tan chuan bulum leh nuam nem nuam tak a ni a, Vadumdeleng hi chu cho ak ang a ni lova, cho ak bu hi chu engkim mai a siam a ni a, wire te, Wire hi thir zai chhia a ni a leh ut thing atang te a siam a ni. Sava bu ah chuan vadum deleng naute ka hmu a, a ka ang chungin a lo thu a, a ka chhung lam chu a sen a. Reilo te ah a pui chu a lo thlawk a, a naute ka ang phiau ah chuan thil a zuk dah a, rannung te pawh a ni maithei a ni. Chutih hun lai vel chuan tlai a lo ni leh der tawh a, Vadum Delengpui pawh chu a naute chu awpin mutthilh zai a rel ve ta a. Koel hi mawi takin a hram thin tih hria em? He sava hian ama bu a siam ngai lo tih hria em? Choak bu ah a tui ve thin a, Choakpui chuan hre lovin ama tui ama tuite rualin a lo awp keu ve ta thin a ni. Thingkung te deuh hlek hnai deuhah a ding a, a zarah chuan sava bu a uai thla a, sava te hi mak tak ropui leh maw ropui tak hian an danglam a ni. Choak hian a bu hi thingkung sang takah a sa thin a, thu ro chuan a bu hi hnim hling nei cactus emaw Mehenda Mehendi henna kungah te a siam thung a, chawngzawng hi kan in leh a chheh velah te hmuh tur a awm thin a, a bu hi a rem remah khawiah pawh a siam mai thin a ni. Chhuar chungah te, darthlalang chungah leh chhawr dawhah te a siam thin. Parva pawhin chawngzawng ang hian an bu an siam thin. A tlangpuiin an bu te hi inhlui tawhah emaw parva te chuanin an sa thin a, in rohsan tawhah te an sa thin a ni. Tukloh sava hi mi ah nipui laiin a hram a hriat theih thin a, a bu hi thingkung tuk kuahin a siam thin a ni. Chuan hnah khawr sava hian a hmui zum tak hian a bu tur a khawr a, a thui thin a, a hnah khawrah chuan sava chu a tui thin a, hei hi a bu a ni. Sunbird hian a bu hi thingkung teh deuh emaw hnim bukah hian inkhaiin a siam thin a, chumi tlai vekah chuan sunbird bu ka hmu a, a bu hi eng atang a siam nge i ring chhin thiam em le? A bu ah chuan sam te, hnim te, thingtang te, hnah ro te, lapua te, Thingkawr tlem azawng leh puan chhe them leh maimawm ril te a awm a, en lenna atanga ka han en chuan a bu ah chuan sava naute ka hmu a, a bu sir deuha awng bulah chuan a bawk a, a puiin chaw a lo pek hun a nghak a ni. Thil dang engmah tih theih a nei si lova ei leh mut bak chu. Uiver bird hi in hre ngai em? Uiver bird a a pa zawk hian bu tam tak mawi takin a siam teuh va, a pui chuan sava bu chu a en kual den den a, chutah a duh ber leh tha ber thlangin a tui ta thin a ni. Tunlaiah chuan sava ho te hi an buai em em a ni. A bu siam leh tui te chu rahbi hmasa ber chauh a ni a, sava naute a bu a han chawm len chu a harsa hle a. Sava te hian hmelma an ngah hle mai a, mihring leh ramsa dang te, cho ak leh thehlei, zawhte leh sazu, heng zawng zawng hian sava tui an ruk theihna hun an chang thin a, vawi tam tak sava bu te chu an lo ti chhe thin bawk a ni. Mahni hlauhawm lak atanga inven te, chaw zawn te, bu siam a bu siam te, a naute awp keu leh him dam taka sava naute enkawl seilen te, heng zawng zawng hi sava te tan nun enchhinna leh enfiahna vek a ni a, mahse han en ula, Sava te hi hlim taka zaiin an thla te pharin zalen takin an la thlawk kual vel a ni. Heng zawng hi ni phawt rawh se, mang tha ule, malsawmna inchungah awm se, Giju Bhai. Sava te hian sava bu hi tui nan chiah an hmang a, a tui a lo keu a, sava a lo then len chuan a bu chu a kalsan thin a ni. Han ngaihtuah la, han kan kal theih leh kan tawng theih rual hian kan chenna in hi chhuahsan dawn ta ila engtin nge ni ang le? An bu te an chhuahsan hnuah sava hrang hrang te chu hmun hrang hrangah an cheng a, a then thingah, a then tui bulah, a then khawmualah. Ramsa dangte pawh hi hmun hran hranah an cheng ve a, a then khawmualah Lei hnuaiah te, tuiah leh thingkungah te an cheng thin. Sava, ke hrang leh mamawh hrang te a hmasa bera kan hmuh hi tui chenna atan a ni a. A dawt leh hi thing zar vawnna, a dawt leh an sapelh te manna, thing lawnna leh leia kal nan ten an ke hi a hrang theuh a ni. Sava hmui an chaw ei dan a zirin sa ei nan Sapeh thler nan leh ei nan te, thingkunga kua siam nan te, pangpar zu dawt nan te, rannung ke paruk nei vak neuh neuh chi leh pangang te chir leh tui thuk vak lo a zawn nan thil mu emaw thil chi emaw te chuk keh emaw chilh keh nan te, chaw hrang hrang peh thler nan leh ei nan te a ni. Ramsa te ha han en leh ila, bawng hian hamai tawi leh rual hnim peh nan a nei a, a ha sir lam pawh an lianin an phek a, hnim peh nan a ni. Zawhte hian ha hriam tak seh ah sa seh leh han peh thler a, han seh chhum nan a nei a, rul hian ha zum kawm tak a nei a, mahse rul hian a sa pelh te chu a thial ngai lo va, rul te hian an thil ei chu an dawlh zel zawk a ni. Thehlei hamai hi a dam chhung zawngin a thang reng a, chuvang chuanin an ha hian thil hi an chip emaw an seh reng a ngai a, an ha lo thang zel tur kha an tat bilin an tat tawi zel a, chu chu an ha lo thang tur ven zel nan khan a ni.